Awle, DZ Official channel atangin Rintei Zun Leng bung 24 na ngaithla leh ila. A ziaktu hi Pu Lalrammawia Ngente, Hmangaihzual Run, Luangmual Veng thlang a ni. U Thani chu a heti leh tlat thin. A mamawh ka hria a, a duh pawh ka hria. Tuna taka ka lo hnar chhan tur ka hre lo. Mangheta reng hre chang tawh lo chuan kan duh tawkin kan tal dun leh ta a ni. Hetiang hian Sima hnekin hun remchang apiangah kan tal dun leh ta thin a. Ka ngaihtuah kir chang hi chuan ka rilru a hreawm ngawih ngawih thin. Mangheta lahin rei a rial phal bik lo va, inthlahrung dak hian a lo haw leh a, U Thani nen chuan a inpawm zui leh mai a. Rei vak lovah an inhau a, Mangheta tlawm la a haw leh thin. A awm loh lai hi U Thani leh ke tan remchang a lo ni a, a pasal chhuah zan hi chuan tum dang ai mahin a nasa thinin ka hria. Chutianga rilru mumal lo zeta ka awm hnu, Rintei lam reng reng hawi tawh miah loh tuma ka rilru ka siam fel hnu, rei vak lova inleng danglam tak mai ka nei ta a, mak ka tiin ka hrethiam lo kher mai. Pathian ni chawhnu lam a ni a, eirawng bawl pahin tukverh ah dakin khua ka hawi vel mai mai a. Tukverh atanga lang thei Aizawl tlak lam veng in pe tuar mai chu ka thlir a, inkhawm tura kal dial dial te pawh ka hmu a, biakin dar-i a reh tan tawh a, a chhan hriat loh hian ka han hui pap ringawt a. Ka nunhlui te ka chhui kir a, ka pa hova kan inkhawm dal dal lai te ka ngaihtuah chhuak a, ka khua har deuh hle mai. Ka inkhawm lohna chin pawh ka chhut kir pha tawh lo. Aizawl ka rawn lu atangin biakin lam ka pan tawh ngai mang lo tih ka hria. Engvanga chutiang taka awm ta mai nge ka nih ka inti a. Ka thlang lawk kawngpuia nula nalh tak tak, inkhawm tura an kal siau siau te chu ka han thlir a. Rintei ni awm tak te pawh ka zu hmu. Mahse, ka then sawk a. Ka ngaihtuahna a min phatsantu nula lo lut chu ka haw kher mai. He khawvel ka dam chhung hi chuan amah ngaihtuah chhuah hi ka duh tawh lo. Ka kut ka hum ruh a, inkhawm tura thalai rual kal te chuan min hriat chhuah tir leh lo thei si lo. Kan ina a rawn luh hmasak ber te, A inkhawm kal ka thlir thin lai te kha ka ngaihtuah a, nula leh tlangval hlim taka nui iar iar chunga an leng te chu ka han hmu a, hmuhnawm ka ti a, ka rilru an ti na bawk si. Ka haw tehna a, Rintei zawng ka theihnghilh thei tak tak tawh dawn lo a nih hi ka ti a, a hmel duhawm tak mai ka mitthla a, a lo lang chiang tial tial chu pumpelh duh si, Do zo si lovin ka hmu chiang leh telh telh thin. Khatiang nula duhawm leh fel, hmeltha leh nungchang mawi khan mi a bum thei ang maw? Ka ring phal lo va, mahse a ni tlat si. Ka thin ur thut chu midang hriatpui si loh hian ka hawi tau nghat a. Tukverh atanga kalsawn ka tum lai takin kan kawmchhak kawngpuia motor ding dat ri ka hria a. Inchungte hnena helai hi vawr a awmna a ni em? Ti ri ka hriat chuan ka phu deuh zawk a, hmeichhe aw a ni nghe nghe a, nutling aw a ni. Tunge ni erawh ka hre mai lova, a aw erawh ka hriat tawh hnu a ni tih ka chiang. Dak chhuak duh lovin an thawm chu ka ngaichang reng a, ka inpanna step a muangchanga a rawn pen ri khauh khauh chu ka hria a, reiloteah kawngkhar zawn a lo thleng a, Tukverh atang chuan a sir zawna kawngka zawn taka nu pakhat ding chu ka va hmu zuai a, tunge nih ka hre thei mai lo na a, ka hmuh tawh hnu a ni tih erawh ka hai hauh lo. Kawngkhar a rawn kik ve leh, Lo lut rawh ka lo ti var a, a rawn lut min han en chiah chu tunge nih ka hre chiang ta ngang mai. Rintei nu a ni, ka hai thei lo. A fanu hmel chiah chiah ka hmu tlat a ni. Ka lo en reng ringawt a. Ani pawh a hah deuh aniang, thawk lahin a han ngawi vang vang a. Chutah ka beisei ai daih a nem hian, Vawrte, mak min ti em? Thupha chawi turin ka lo kal tawp mai a nih hi, a ti ta rawih mai a. Chhan ngaihna ka hre chuang lo. A hmela ti der hmel emaw? Hmana kan len laia min haw hmel ang reng reng kha ka hmu tawh hek lo. Chhan dan erawh ka vai chiang hle. Rintei nu vek chuan, Vawrte, i laka thil dik lo kan tih zawng zawngah min ngaidam turin ka ngen ngawih ngawih che a ni. I chunga kan thil tih avanga kan chhungkaw buaina hi a rapthlak emai. Kan tihsual liau liau a ni. Min ngaidam hram ang che aw, a ti ta ngawih ngawih mai a. Rintei nu hmela inchhirna leh manganna nasa tak lo lang chu ka hmu chiang ngang mai. Ka kha a chih tlat a, tawng ngaihna ka hre lo. Rintei nu beidawng leh mang ang chuan min rawn vuan a. A kut chu a khur nasa hle mai a, a lung a chhiain ka lakah a inchhir tak zet tih a chiang ngang mai. Vawrte, hetiang em em hian Rintei hian a lo hmangaih ang che tih hi kan ring pha lo va. Dik lo taka kan puh hnuah che kha chuan a theihnghilh theih mai che kan ring a, a tevin a hnai si lo. Khawngaihin kan fanu saw min chhan chhuah sak teh aw, a ti leh ta tlat mai. Lungchhe taka Rintei nu inhlit hlawp hlawp chuan ka thinlung sak chu a chhuchhawm hneh kher mai. Chutiang taka nutling upa lam tawh ka hmaa ngaihdam dil a, a tap hlawp hlawp chu ka hmu thei ta ngang lo va, ka inrin hmain a kutah chuan ka vuan a, ka hmer ngawt ngawt a. Ṭah hmuam teuh hian ka pi Ka ngaihdam in ngai lo ve, ka tih sual a, ngaihdam ka ngai zawk asin. Rilru nuam takin awm rawh, in lakah rilru chhia ka pu lo, ka ti a, ka tawng zawm thei lo. Rintei nu chuan a mittui a hru hul a, khawngaih la em em hian min han milh a, Vawrte, kan sualna avanga Rintei tawrh nasat zia saw hmu ve hram teh aw. Kan fanu i hmangaihna avang tal pawhin min ngaidam thei mahna ka ti a ni. Midangte hi min ngaidam thei lo a nih pawhin kan fanu tal sa chu hrethiam teh aw a ti lawm lawm a. Chutianga Rintei nu ka zah ngaihna ngena tap ta lawm lawm mai chu hreawm ka ti a. Ka thinlunga helna rilru zawng zawng chu chhem ang mai hian a ral hiau hiau a. Ka pi, ka ngaidam vek che u lawm. Engmah lungkham tawh suh, ka ngaidam vek che u ka ti thei tawk a. Khatianga dawt ngal ngata kan puh che a, nghaisak i tuar te kha kan chhungkaw rilru ti hrehawmtu a ni a. Rintei u tak pawh a inthiam lo va, khami ni atang khan a mizia a thlak daih a, Pathian lakah a inthiam thei tawh lo. Kei pawhin nuamin Pathian rawng ka bawl thei tawh hek lo. Kan Rintei lah a hrisel thei tawh hek lo. Kan chhungkua kan buai nuai a ni ber mai. Vanduaina chi hrang hrangin min tlak buak ta zel mai nih hi, a ti malh malh a. A mak ka ti em em mai a, Rintei chu a hrisel lo tih ka hria. Zam lova ka atangin damdawiinah hial a lut a ni tih pawh ka hria. An chhungkua thil thleng erawh ka lo hre reng reng lo. Chutih lai tak chuan inthlahrung taka kan kawta tu emaw ding chu ka va hmu riai ruai a. Ka tho va, kawngka ah chuan ka va dak a. Rintei u tlangval inthlahrung daka dingkun reng chu ka va hmu ta thut mai a. Bah deuh nuaih hian Enge, enge ni ta, lo lut rawh, lo lut rawh ka va ti a. Rintei u chu tim daih hian a lo lut a, en pawh min en lo. Ui ei ru ang mai a ti dakin a ni a rawn luh ni. Thutna ka kawh hmuah chuan a thu a, a ngawi reng a, naupang thu awih lo, hremhlau ang mai hian a zum dak a ni. He tlangval hi a ni, Rintei nena kan inlak dawn zan a, a thiante nena min rawn khawih a, kawtah pawh min hektu atana rawn ding zel kha. Ka hmuh hnuhnun ber lai ai khan a lo pawrin a lo cher hle tawh tih ka hria a. Nakinah chuan Rintei u chuan, Vawra, min ngaihdam ka ngai tak zet a ni. Dawt a puh che a, i chunga kan thil tih zawng zawngah khan kan inchhir tak zet a. Ngaihdam dil tur chein kan lo kal a ni, a ti a, melh pawh min la melh ngam lo. Chutiang taka thuhnuai rawlh aw ka la hriat ngai lo vang leh an chunga ka rilru put hmang zawng zawng thlak danglama a lo awm tawh vangin ka khawngaih let ling hle a. Mak ka tiin hrehawm ka ti zawk hle. Anni chhungkaw nuam leh awm thei. Ka laka chuti taka thupa an rawn chawi ta mai chu ka hrethiam lo. An thuhnuai rawlh aw leh an inngaitlawm aw chuan min ti hrehawm zawk hle a ni. Rintei u chu ka han en a, aw khur deuh hian, E khai, Inthiam lohna nei reng reng suh. Ka ngaidam vek che u a, keipuiin inchungah thupa chawi tur ka ngah lutuk. Rilru nuam takin awm rawh ka ti a, a hrilhhai lutuk tur vengin Rinte dam maw ka han ti a, a u chuan khup deuh hian min han en ta a. A mita ka laka a tlawm hmel chu ka hmu chiang a, ka chunga an thil tih a inchhir tak zet tih hai rual a ni lo. Ka ngaihdamna thu a hria chu a thawl deuh hawk tih pawh ka hmuh thelh lo. Aw dam dap hian a tha ni mai ang chu. A awm pangaia awm lohna hi a rei tawh khawp mai, a ti chuai raih a. A farnu chu a hmangaihna a lainat hle tih a chiang khawp mai. Vawra, kan sual vang vek a ni. Khatiang tak khan i lakah rilru chhia, Pu Lovilang chuan Rintei nen inkar hi a buai lo tur a ni a. Amah ngei pawh tha te te a awmin Chhungkua hlim takin kan la awm tur a ti vawng vawng a. I chunga rilru dik lo kan put atang kha chuan Kohhrana rawngbawlna leh khawtlanga kan lo thawh vena zawng zawng kha ka thlauh thla deuh vek a, ka inchhir a. Misual sawisaka kan han sawisa che kha ka inthiam thei thlawt lo a ni. Tunah hian ka chungah phuba lahin min khawih hrep pawh ni la, sawi tur ka nei lo, a ti charh charh a. Chuti tak maia ka laka an thiam loh nan rawn puang chhuak ta mai chu ka rin phak bak leh ka beisei piah lam a nih vangin rilru a lawi ka nei thei lo a ni ber awm e. Rintei nu leh u chu ka han en a, an hmel leh an awm danah michhe dai kilkar a mi, eng atan mah a awmna nei lo, zahawmna rawng kai miah si lo laka thupa an han chawi dun ta malh malh mai leh an inchhir em em chuan ka lungte lam lam a ti chhia a. A tawpah chuan ke tak hian in lakah dik lohna ka ngaih in ka hria. Chhungte ka nei leh ta ah ka ngai a, ka lawm tak meuh zawk asin. Thil kal tawh chu i theihnghilh vek tawh ang u. Hlim takin in awm dawn nia. Nangmahni vangin kei pawhin beiseina thar ka nei leh ta, ka lawm tak meuh a ni, ka ti a. Rintei nu chuan aw han thian kak a. Beisei neih hmel tak hian min han en a. Vawrte, kan lawm tak meuh a ni. Tunah chuan kan chhungkua pawh rilru nuam takin kan awm tawh ang, a ti a. Inthlahrun hmel tak hian Mambawi pawh chu i rawn kan ve thuai ang chu tiraw? Kan sualna avanga a tuar nasa ber tu a ni si a, a ti leh chiar chiar a. Chhan mai harsa ka ti. Dik tak chuan ka rilruah thil insual leh inmung tlat a la awm a. Chu chu kawta Rintei inpuanna ni awm tak an rawn theh luh ka hriat ve tak si kha a ni. Rintein min phatsanna thuziak ka nun zawng zawng tichhe leh zualtu kha mahse sawi chhuah hunin ka hre si lo. Harsa ti deuh tak hian ni e remchang hmasa berah ka rawn kal dawn nia ka ti thla ve ta ringawt mai a ni. Eng thawl ta huai tih hriat tak hian an tho va, hlim tak hian an nufa chuan min chibai a, Rintei u chuan min hmer nghet kher mai. Tunah chuan min leinattu leh unau ka chhar thar ta tih ka hre chiang khawp mai. Ka intiam mai na a, Rintei chu ka va tlawh ta lawk lo. Kan inkar boruak a tha tawh tih a hriat chuan a damchhawm ve mai ka ring. Dik taka sawi chuan ka thinlung hliam hi a na em mai a, ka la hmu chak rih tlat lo a ni. A chhungte pawh chuti teh hura va hnaih chu ka thisenin a la ngam lo. U Thani lakah ka tla tlum leh ta bawk a, tu dang ka ngai vak lo. Ka rilru erawh a pik ru em em si. Ka awm dan leh ka tlakna khuar khurum chu a dik lo va, chhuahsan vat a ngai tih hre mah ila, U Thani tawlh panah lah ka tlu lut laklawh tawh a, nuam tihna riau ka nei. Pawm lai nei duh duh a han nghaisak vel chu nuam tih rihna rilru ka pu tlat a, inthiam lohna nei ru reng chungin ka inthiam chawp ve tlat mai a ni. Mangheta pawh hian dik taka sawi chuan ngaihthat lohna a nei tih ka hre ru reng a, mahse a nupui lo tawm thintu leh a nupui rilru kawi pengtu chu kei ka ni ang tih erawh a ring lo niin ka hria. Rintei nen chuan innei ta teh reng pawh ni ila, kan thil tawn avang khan rilru nuam chuan kan awm ka ring tawh hauh lo. Ani pawh helhkam nei thevin a awm reng tawh dawnin ka ring a, kum khua a then law law chu tha ka ti a, va hnar leh vel kha tlawmah ka la ru deuh tlat a, ka thinlung chhungril berah hi chuan a la nung hliah hliah thung. A nu leh a u lo kal atang khan thla khat chu a liam leh tawh hial awm e. Zan khat chu zan rei tawh hnuah kan kawmchhak kawngpui kan inzawn a motor han ding dat thawm hi ka hria a. Hmanhmawh taka motor kawngkhar inhawng ri leh ka inpana step-a lo tlan thla khut khut chu ka hre zui nghal a. Kawngkhar chu an rawn kik a, an hmanhmawh hle a ni ang, an kik nawn sek a. Muangchangin ka tho va, tho phang tih hriat tak hian mit la nuai chat chat chungin ka va hawng a. Pawn thim deuh Eng deuh ruai siah chuan pa pakhat hi a lo ding reng a, Lo lut rawh, eng thil nge ni ta? ka han tih rual chuan thaw huam huam chung hian a lo lut nghal a. Tunge nih ka hre mai lo. A hnung chiah a pa pakhat lo ding pawh chu ka hre mai lo bawk. Chu pa chu pa zahawm tak. Mahse engemaw vei neih avanga rilru hahna ruk tak nei a ni tih a hmelah chuan a lang a. A hmanhmawh hmel em em bawk. Tunge nih ka hre lo va, ka hmuh hnu chu ni ngei a hriatna erawh ka nei. Thaw deuh hap chung hian Vawra zah theih loh chuhin ka rawn kal tawp mai ni a han ti a. A hnunga ding khuh deuh khak ri ka hriat chuan ka han melh a, thianpa zam lova lo ni rengin. A ngaihna hre lo taka ka han melh chuan zam lova chuan tawng miah lo hian min han melh let ve a. A then sak a, enge rilru a awm ka hre thei mai lo. Inthiam lo tak hian thu teh u, thu phawt teh u ka ti a. Chu pa chuan ngawi teh thu hman pawh kan ni lo. Vawra min la hria ang chu maw a han ti a. A inthlahrung aw chu ka hre chiang ngang mai. Hre chiang lo awm tak hmel ka put avang chuan amah vek chuan Rintei pa ka nia a ti ta a. Ka ip chawi a, mak tih hmel deuh hian ka ka ho ringawt a, thianpa zam lova erawh a thu kun daih thung. Rintei pa chuan Vawra thupa chawia ngaihdam dil hmasa lova ka rawn tih buai che avangin min ngaidam hram teh. Chhungkaw harsatna na men lo kan tawk tlat mai. Ka rawn pun tawp mai che ni, a ti ta a. Ka ngawih reng avang chuan Rintei pa chu amah turtu engmaw taka awm tih hriat reng hian a thaw leh hak thin a, a hmanhmawh ru hle tih hai rual ni lo bawk. Vawra, i laka ka rilru put hmang dik lo tak avang khan i ngaihdam ka han dil a ni. Min ngaidam thei nge thei lo ka hre lo. Khawngaihin kan mang anna hi min hriatpui la, ka ngenna che hi min tih hlawhtlin sak hram ta che, a la ti ta deuh deuh a. Ka deuh ho chunga eng thil ka tih lai chuan thian pazam lova zawk chuan, Thiana, Rintei damdawiin ah awm, a tha lo khawp mai. Tunah hian va hmu turin kan rawn sawm che a ni, a hmanhmawh thlak tawh a ti ta mauh mai le. Ka ip zawk a, Ka zawi nghulh hian ka hria a, zam lova tawng atang chuan a mang an thlak tawh zia ka hre chiang lutuk. Ka inher vut a, engmah sawi lovin ka va inthlak zung zung a, enge ka tih dawn a, khawiah nge ka kal dawn tih pawh ka ngaihtuah hman tawh lo. Rintei ka ngaihtuah vang nge nia engin nge min mawlh ka hre lo. Hmanhmawh takin ka insiam mawlh mawlh ringawt mai ni. Ka insiam zawh a, pindan atanga ka va chhuah leh chuan anni pahnih chu hmanhmawh tih hriat tak hian an lo ding a, min hmuh rual chuan kawngka lam an pan nghal a, kei pawhin ka zui vat a, kawngkhar chu ka kal a, an motor rawn kenah chuan ka lut ve hmiah mai a, eng rilru nge ka put a, eng nge ka tih ka hre mumal hauh lo. Zamlova nen a hnungah kan chuang tih chu ka hria a, a hma lamah Rintei pa leh an driver tumah kan tawng lova, Kan hma zawn theuh chu chik tak hian kan thlir a, min mawlhtu a awm tlat avangin engmah sawi kan chak hlawm lo aniang. Kan tlan zel a, zan a rei tawh nen khawlai leng vak leh lirthei tlan hmuh tur a la awm reng. Ka ngaihtuahna a rawn fim tial tial a, khawiah nge ka kal a, khawi lam nge ka pan dawn, tu hmu turin nge ka kal le? Rintei a ni. Ka hmangaih thin kha. Kan chunga thil mak tak thleng avang khan a lakah helin mit phatsan tiin puhthlu der mah ila, kan inkawm lai zawng zawnga rinawmna vawng nung tlat chu amah Rintei zawk hi a ni. Chu ka rinhlelhna chiang lo tak avang chuan a lakah ka inti luhlul a, a dam loh an sawi pawhin ka kan duh lo va, a chhungte avanga ka tawrhna chu min tawrhpuiin a taksa leh a rilru inhliamna tak a tuar a, A hnem theitu leh a damna awm chhun chu keimah chauh ka ni. Chu min hmangaihna chuan an chhungkuaah harhna a thlen a, hmangaihna chu engmahin a ngam lo tih a takin an lo hria a. Kei anga mi tlawm leh hnuai hnung, mi nep leh bawlhhlawh tak mai chu hmangaihna thil tih theihna leh hu vangna tak chuan tudawlin ka hmaah thupa chawi turin a rawn kun tir ta a nih kha. Rintei chuan ka tan engkim a huam, A chhungte thinurna meipui chuan a mi hmangaihna chu kan hlum a hnekin a chhem alh a. Tuma tukdawl zawh loh min hmangaihna chuan hnehna rawn par chhuah tirin a nunna pawh chu hmangaihna avang chuan thihna ko tlangah a dah phah mek a ni si. Chu Rintei hmangaihna chu a ni ang. Kei mi luhlul leh tumlum pawh tang hman lek lova ka tum lohna hmuna min hruai dawr dawrtu hi phatsantu dik tak chu keimah zawk ka ni. Kan inkawp lai ngeiin midang lakah ka tal hiar a, min ngaidam a, kan inkar a harsatna, Rintei hmangaihna ti dal ve thei reng reng lo a lo thlen laiin keiin hmeichhe dang tang nem ka lo belhsan leh a, chuti chung chuan thiam ka inchantir fan a, hmangaihna ti ropui a chawi sangtu Rintei laka hel ka la thupui tlat zawk si. Keia kar leng a sawm tlak loh leh an fanu pawh hmu tlak tawh lo zawk hi a chhungten lenga va hmu turin min tah awh a nih kha maw? Ka hma lawka rilru hah hmel taka Rintei pa thu chu ka han thlek a, ka zah ru ta riau a. Ka kianga ka thianpa engtik lai pawha ka tan leh Rintei tan a rinawm. Min ngaihsak rengtu Zamlova chu ka mitsir hian ka han melh a, rilru hah hmel tak hian hma lama en ran mai a. Ka tana a inpek zawhna leh engkima min ngaihtuahna ka chhut letin ka zah ru ta hle bawk a, kei a thianpa hi chu ka tling hlawl lo a ni. Rintei pa thu tha deuh sek leh thianpa zam lova dak chhuak sek ka hmuh chuan ka han dak chhuak ve a, Durtlang leitan kan lut mek a lo ni. Rintei chu Durtlang Hospital-ah an dah tihna a nih chu. Thawm ngaithla titih awm nuam lo zet hian kan tlan chho vang vang a. Damdawiin kawmthlang kan thlen chuan ngam leh ngam lo hian Rintei pa chuan chhak lam a melh leh zauh zauh thin a. A hmel a thim khap mai a, a rilru hah dan leh a fanu a ngaihtuah nasat dan chu hai rual a ni lo. Damdawiin kan han thleng a, mumang ang deuh ruai hian ka hria. Zamlova chu ka zui ve hnawk hnawk ringawt a, kawtah chuan mi an awm teuh tih ka hria a, tute nge lo awm a, engtin nge min lo en tih pawh ka ngaihtuah lo. Kan lut a, a chhawng chungah kan chho va, cabin lam kan pan zel tih ka hria. Rintei awmna thlen hmaa corridor ah chuan mi thahnem tak an lo ding thap a, A then chuan thu tung bawk a, tumah an bengchheng lo va, boruak rit takin a uap tih hai rual loh hian an ngawi hniai hlawm a ni. Ngawi renga Rintei pa leh zam lova kal hmawk hmawk ka zui lai chuan mi pakhat hian ka dar a rawn vuan chawt a, ka han en chuan Rintei thiannu Melody kha a lo ni. A mita mittui tling pam chung chuan engmah sawi lovin ka darah a uai a, min hmer ngawt ngawt a, tih ngaihna vak hre lovin a banah chuan ka vuan ve ringawt a. Ka thlah a, ka kal chu Melody chuan min rawn zui ve nghal tih ka hria. Rintei awmna cabin a kan han lut tur chu eng emaw ti tak hian ka awm a, ka ti nghulh mai. Ka thinphu chu a tawp ta emaw tih mai tur hian ka nghilh duk mai a. Kawngka biang vuanin zam lovah a ding a, rilru mumal lo deuh chuan kawngka ah chuan ka lut ve ta chawt a. Ka lut chiah chu khuma chau tak maia hmeichhe pakhat lo mu, a hnar kua a oxygen pipe vuah A ban pahniha drip leh thisen pekna invuah mu hnawk niaih mai chu ka va hmu nghal a, midang lo awm ve te chu hmuh pawh ka hmu chiang lo. A dang var pep mai a, a sam a hnawk niaih a, thlarau ang mai hian a hmel chu a var a, nikhua a hre mang lo tih hai rual loh hian meng titih mai michhing deuh si hian a let bam a, a hmui chu a duk tlak a, thisen nei hmel reng reng a pu tawh lo. Ka insum hman lo, a kiangah chuan ka thu chawt a, enge ka khawih tih pawh hre lo hian a kut vawt thler mai chu ka chelh ta vawng vawng a. Rinte ka han ti a, ka koh ri hrehawmin a awm lo va, a rawn meng lo va, a phu aih lo bawk. Rinte ka han ti leh a, min la chhang chuang lo. Ka kianga rawn thu ni awm tak awmin ka hria a, kut hian Rintei ban ka vawnna kut chu a rawn dawm a, ka han hawi chhuak a. Mittui tling kiau chunga mi lo entu Rintei nu chu ka hmu a, a sirah chuan Melody kha rawn thu ve nghal bawk. Rintei chu ka han en thin a, ka thin a tawt up up a, ka leinatna a rawn inlar a, ka hmangaihna in a rawn khah chilh a. Awmngaihna awm lo khawpin Rintei ka hmangaihna chuan min rawn tawn a, ka thin te chu a puak keh dawn emaw tih khawpin a rawn insang mar a, ka ke hmawr atangin ka chhip thlengin min nawr a, Ka khur der der a, ka hnar a rawn sa a, ka hnuk a rawn thleng a, chu chuan ka mittui a rawn ko chhuak a, ka mittui chu dan rual loh hian a rawn far ta zawih zawih mai a ni. Ka mittui chu hruk ka tum lo, hruk sen pawh ni hek lo. Ka inseh ruh a, ka heh ka pet fan fan a, tun hma zawnga ka thusawi leh ka koh tum khat mah hai ngai lo Rintei, ka kohna pawh hre tawh lova thi chhawng a let reng chuan min ti a muih a ni ber mai. Zah pawh sawi thei lovin a kut zungtang vawt thler mai chu ka khal niap niap a, a biang var pep mai chu ka han chul a, A hmui ro rep mai chu ka han khawih thin. Ṭah mai inpeih reng hian a beng bulah ka zu kun a, Rinte, ka lo kal asin ka han ti a, ka baw hawk ṭhelh a ni. Nghakhlelh em em a min lo hmuak ṭhin. Ka hmel hmuh chak a van van ṭhin Rintei chuan ka kohna chu a chhang ta hlek lo. A mut ngaiin a mu reng a, A kut vawh dan a la pangai reng a, a hmel pawh a la dang bei mai. Ka sirah zam lova a rawn thu a, ka darah chuan a rawn vuan a, a kut khur dar dar chu ka hre chiang khawp mai. Hmana kan len tuma lehkha lo zir Rintei nau Nanavi pawh ka vei lamah a rawn thu ve a, A u chu mitkhap lek lo hian a en a, zawi muang hian min melh ve a, a hmela a u dam lo vanga lungngai hmel chu ka hmu chiang kher mai. A mittui a parol kiang a, ka lainat tih ngaihna hre si lo chuan ka kut vei lamin a ban ding lamah ka vuan a, a lungchhe khur chu hai rual a ni bik lo. Nanavi chuan tap lek lek hian a u chu a zu hnaih a, A u han meng teh, a han ti a, a lungchhe inhrukna a hmai a sen tai tek a. Nurse a lo lut a, hawihhawm tak hian boruak tha a mamawh a, In zim luat loh theih chuan a lawmawm ngawt ang a rawn ti a. Inthiar fihlim tumin kan tho va, Rintei chu ka han en vang vang a, keimah vanga thihna ko tlanga dak a ni tih ka hre chiang a. Ka hmangaihna a pung thur thur a, a kuta zu vawn a, kaihthawh mai ka chak hle a, thil tih theihna ka nei hauh si lo. Awle, khati zawng kha Rintei zun leng bung 24 na chu a lo ni leh ta a, bung 25 na min lo ngaihchan sak leh vek dawn nia.